mal somna dai film clear tu te zong zong in zawain ni thar chi bai vek ole tuk in zinga kan thu pui tur chu kata na thi ti ani ama sa in pathian thu thiang hlim ilo ngai thla ang u johan bung thum chang som paruk pathian in khovel amangai ema chuti chuan afa pamal nei chun ape a ama chu tu po aringa piang an boral lawa chatwa na nunna an nei jok nan ole tukin zinga hianin kan thongai thla khau tur chu baraba thon thu an phua kala khom atangin kata na thi ti thu pui mang hian karon soidon ani baraba chanchin hi bible a hianin alang klem meya baraba ti chu pathian fapa ti na ani bokani baraba hi judairam jerusalem kho a cheng ani a edi somthum pathum hun lai vela rom howina judairam an op hun lai vela mi kha ani ve ani ti chuanina ma hi aswal meya boina cho chwa ching mi ani a hel mang ani a mi rok ching ani a anun rong meya mi tam tak athat boka chu wangin miswal ming thang tak ani bokani chu wang chuana shemna turpo a hun laia shemna na ber cross a khen be kha alo nita ani cross an khen be turte hi an ma ni khen be na tur cross kha an siam tir thina ti chuanin cross an han khen be hianin an tak sari na khanin awai ta a ti chuanin an taksa kha alo te a ti khanin thok kha lo har meya thok la kha har me ni ti chuan an kut chak na mang chuanin an taksari na chu an han wai chawa an ke chuan an han in nor tom chawa ti chuanin theilein har sa takin ti khan an thotrok trok thei ni ti chuanin voi tam tak kha tiang khan an ti no nanga ya na eng angpon twar ma sela thok la kha ngai boxia ti khanin an tangta an kut mang khanin an taksari na an han khai chawa khaten han thok khan an kut te kha lo chat an khen be na te kha lo chat popa ti chuanin khata tang khan thi te lo chhuak zoya an han thozo kha an ri na khanin an ke kha azuk nora ache bela an thir a an khen na lai kha ache belta a ti chuanin thi te kha lo zo alo lang le zoi thina ni ti khanin thi si lo na twar me khanin tho cham le ha takin chau takin rei tak an oma ti chuan chu mi hnuwa chuanin an thi ta thina ni ti chuanin he an cross he tun lai mi thiam te na hanjirna chuan keji za somnga borvela rit ani a fit som panga la ya seite ani bokani ti chuanin akokal tu thinga hi fit sari fit jet la ya seite ani bok thina ni ti chuanin baraba po chuanin ama an khen be na tur cross chu asiama akokal na tur thingte chu an la a perek sei tak chuanin a thei patokin an chua chutianga an chut bur lai te chuanin engtik nia emo chuanin kha cross a khanin akut le ake te kha thei tokin an la chu buranga ala thi zoyanga ala na em don ani ti te kha an ngei to a hu phur meya ti chuanin cross te chu cross chu a ther meya chunga ther te chuanin akut te kha chun zok thina hlingina kut an chun te chuanin perekin nakina chuan akut te khala chun thi zoi don ani ti te kha an ngei to chhuak thina ti chuanin thing ther te chu ti mam deuh te an tuma cross a khan hnungzang khanin abasidon sia khang thing ther te khanin avit don ti te kha shereng meya chu wangin thing ther te kha ti mam deuh an tum lai chuanin rom si pe te chuanin atan na hmuna chuanin pindana chuan an hruai thale ta dei me ni chu atan na hmun pindan la chu a hriom meya ti chuanin hunte ni te alo liam zela an khen be ni tur chu a hnai tial ti te a she thei ani chuti lai chuanin aril ru le angai to na te chu awa kwal na save meya ti chuanin ok antia a hun kal to te chu an thlir kira khati khan lo ti jok taila he shem na hi kapum pel thei tur ani a ti wong me ni ani lo le khati jok khan han ti taila rom si pe ti han min man lawanga he shem na hi ka twar lo tur ani a ti te khan anin ngei to ta ni chutiang chuan an ngei to a apoya ti meya apoi ti chan po chu shem na ator don wang le mol phona ator don wang chau jok ani chunga wang ta chuanin a in chhir ngoi me ni amai ro chu a in chhir chan bera po chu a shem na tur a hu phur wang me khan ani a swala wang in chhir na ni lo
mi atha awangte ati du da awangte mi chunga nun rong taka lo om thina wangte khanin in chirna chete pakhat ma nei lo ni chuwang chuan in chirna ero chu shemna ato turwang mei khana ni chuwang chuanin in chirna poi in chirna dik lo ala ni le ta cheu mei ni ma sela chung zong zonga chuanin wana apa pathian chuanin a khongain a hmangai ema baraba hi chan chwa dan kong arwang man sakta ni ti chuanin kalhen kut mani alo thlengta an khen be ni po alo thleng don hnai ti kha asheta ni chutianga lungai taka a omlai chuanin sipei pahnih khan man mo takin an ron hroi chhuak ta hlok meya chu atan na jela teng chuanin ti chuanin a chung kot zola ro rel na twal zola chuan han chhota chu mi hmuna chuanin mi pui tam tak te chu an lo tlim hmar meya an lo thin jim em meya ta chuanin ro rel tu ma chuanin ading ta atana ro rel ni alo thleng ta ti chuanin chumi chuti lai tak chuan mitang pakhat ro an lo rel sak ve mek hi alo om boka chu an en chuanin iswa ni ti a she thei mai ni ama chu ala hmumia alo nang chuanin a thian te le an khwami ten mi ati dam chan chin te a thil mak ti te mitdela ti dam chan chin te le mithia kai tho chan chin an soi loi thin te chu alo she to thina chu wang chuan iswa ni ti kha she thei me ni iswa hnung te chu lo kak de duaya shui shwala an wak na hnu ni ti te a she thei ni ti chuanin kalhen kut alo thlen don hanin juda ho ti han ti dan pakhat an neya an mitang juda mitang pakhat hi khamini khanin an chwa zalen thina ni kumtin hian mi pakhat kha an chwa zalen thina ni chuta chuan ro rel tu pilata chuanin mi puite chu du an thlantir ta baraba miswal takhinge chwa sak chewila indu iswa krista swal na po nei lo hi tia du an thlantir chuanin mi te chuanin mi pui ho chuanin baraba min pero antia ani le iswa krista hi engtin nge gan ti ta kang an ti chuanin cross a kheng bedro ti in an aural thup mai ni chuta tak chuanin pathian khongai na chu baraba chu nga lo langta ni ti chuan baraba chu akut kolam bun tir te ake kolam bun tir te chu chabi chuan an hongta an chwa zalen ta ni ti chuanin sipei te chuan an ril ru te an thlak le thutanga an manang ti te kha hlau ve em a ti chuan mi pui kara chuanin a inzep ruta ti chuanin hun hlatak a him china chuanin akal ta dei mai ni ti chuanin iswa chu rowan rel zo ve la chuan thiam lo alo changta ti chuanin kalvari tlang lampan pui tur chuanin an buat seita cross rit tak mai baraba ina ama cross tur ama khen be na tur alo siam kha iswa chuan aputa ti chuan kalvari tlang lam chu an pan pui ta ni baraba kha minia khanin iswa kristani lo miswal dang hi lo omta sela baraba hi achhuak reng lawang nima sela iswa krista kha ro rel hmuna alo om ve awang khanin aya khanin man alo nita iswa wang khanin chwa zalen alo nita ani ti chuanin kalvari tlang thleng chuanin azui ve ta hlave deuh hlek atang chuanin an zui zela thlir ve ta zel mai ni ti chuan kalvari tlang chu an thleng ta iswa chu cross a chuan an han muta akut te chu phal taka pelai te chu lo thlir rang meya ti chuanin akut chun han chu bur meya anati te chu a then soka atom choi mel te an hmu chuanin baraba in ama cross tur asiam laia angai to ane ta kha chhuak war meya ti chuan iswa ke mi te than pui nan le ti dam nan ha po soi lawa alo pen chwa fo na te chu perek sei tak mai chuanin an han kil bur lai te an hmu chuanin a shem na kharap tha ka ti em meya angai to anda te kha tun ma ngai to ane ta kha asha chhuak ta ni ama ro chu ama aya khanin iswa khanin atwar sakta ti te an shat chuanin amak he ti em mei bokani ti chuanin vakal nai thei deuh pheise chuanin iswa krista in a kheng bet tu te le ama soi sa tu te ta na hmangai taka tong trai saknari kapa ngai dam ro an thil ti swali an shelawani ti te khawa sha thei pheise lang chuanin baraba hian adam chu gina thei hil to ngai lovinarin omani ti chuanin cross chu cross pahni mi an khen be te pahni in kara chuanin dimlo bak sak mai chuan an han tung ta
Isua Krista ri na chuan a taksa chu awaya akut an khen be na te chu a tet thot meya chu ta tang chuan thisen lo luang chuak zoi meya ti chuanin a ke le kuta tang te chuan thisen lo luang chuak ngoi meya cross an kam nge na lungpuya te chuan a far thla zoi me ni ti chuanin thok po tha tha theilo na twar shom tak chuanin kha cross ther fura mai khanin an kheng beta alu te chu hling lukhum khan avita abek te chu a thi ne nuanga thisen ron chhuaka a thlan thisen in a buala ti chuan thlan thisen te kha mai tang kha ron far tram mai ne chung te chu baraba chuan an thli ranga makhi ati em meya ti hian ngai to ta khi cross khi keima cross kha ni a khi shem na khi keima min shem na tur kha ni a khi tor na zong rap thang lu tu khi keima tor tur kha ni a ti in Isua Krista atana thimek lai chaw tak mai chu a thlir renga ti chuanin chu minia chuanin Isua Krista chu athita baraba chu khami Isua Krista thina wang chuanin zalen le chandam alo ni ta aya thi to wangin swala tu manan chhar to lo miswal nung tlak lo engdan thiampo changai to lo tur chu miswal em chu chandam mishing ngai to a chandam po phulo chuan pathian ngai dam na le chandam na chu mini chuan lo changta Isua Krista chu ata na thia zalen alo ni ta aril ruha na le amang an na zong ta chu alo bo zo ta vek meya zalen tak le hlim takin thlai lama chuan an in lama hong ta ni ti chuanin an in lama chuanin chung ko kimin hlim takin sabat ni lo in tran na ni te chu an mang ho nge yang ti arin omani ole Isua Krista hi barabatan chokhan athi ni lawa nangle keile khovelami zong tan hianin athi ani chatwa na kan boral tur hi pathian chuan min khongai em meya ti chuanin afapa nei chhun chu min tlan turin aron tira ti chuan anunna aron hlana chatuan na boral tur te chu thina ata chu mi ron tlan chhuak le ta miswal thi tur kan ne chu chandam kan lo ni ta ni itan le katana Isua Krista thina hi min chandam na hi angai nep tu ni lawa ngai hlu a hnung zui turin tak ni turin le hem min chandam na hi ala shave lo te ne na puang dar zel turin pathianin engtik lai po hian min som rengani lalpan kan zatan kan thu soi tak te mal min som sakro se